Ole ka channel kum khat lo tling ve tareng mai nemin kha channel ka khreida changa akum khat na ya sang hi somni pali February ni som kha ka video da ma sak ber ni ani voin hi champha angani chu subscriber jong jong ta chunga kalom lu to ke engpo ni se he video hi ilo lut pala ni chuan like kha ilo pe venga idu jong ni phei chuan I subscribe ve donia ole ma sign thon thu pu chupani ti min re sakula fan fiction ani angin an ma ni len chet velna karon mangani maya aba ki chu ziak tu suang to na le zel din nani thu takla taka min lo ngai saklo turin kangen sa cheu J.Lalrosanga Bung som pasari na zawra ma chuan hlim hlim chu thingpui ta lai sakina bula chuna thu ve renga ati ti bu bu renga hlim hlim chuan aning le nakina chun a topic ngaya buk lutin bial nu ta na du thu soile ta hlim hlim do thaina a top ta ni nge yang zawram ka du chi ni lo tin are sa om chu nge chuan to ma ka ngai sak thailo min du lo chatuan po ni se poi ka ti lo ama mu thaya om chung chuan ka du tok bial pa ka du lo nei man po ka ni lo beidong to mai ro ati ze ka are sanena anlo in biak to dante anlo in zui dante shred ve zul to wang chuan in ngai sang satliangot chu ani ring to lo room mutin I thu thu le tin an dor kong khar chu a pot chor hlim hlim chuan iwa han zak lo ve tin a au zui zawram chu khoi poron hoilet lo a thian ta chu phone ngal ti tur kan nei mania inzo fel lo kha inzo fel chakem ati rum ta charmai a thian te phur zong takania ma sen zinga pakhat chuan thu bi kanom lo nangpo in lak bos vel wak kha tul to lawang kan tur le kan tur tlang vekang ati ta mak mai zawram po chu a bu ve ngau ngawa roman na thar siam le tura in mu khom chu an rota a munatan zawrama in bok chu an titlule ta ani hlim hlim chuan zawrama chezia chu makatia chuti taka mi zia lo in thak ta chu makati ni ama kha chuna zaidam mel e mema ma se ni chin maya amit meng in thak kha arab thak zok hil mai aron biak le po chuan chan to mi lo chu tuma a mel ta chu mit kha lein a hlau ru hle a reiwak rawa chuan pui le ro ta chu an ron thleng ve le ngal ro ta chuan zawrama kha lo kalem ati ngal wat hlim hlim chuan soi po soi to su ka du lo thu ka shil to kha kong khar te kha a po khar suk kha khatiang thin rim na po thunun zo lo chuan enge mo hle ka kut min thak sai don lo ti hriat reng reng pui chu lo in rol ve ngal watin adik chi ro ta po star zong ta hi lo phul pui lut zel su an mi zia ta hriat chian ma sak lo phei chuan tun lai amin lo om to lu tuk ti in alo tui ni ve bok ro ta chuan o fel mel mel hek a shim shimin tunge mai chana in du lo thu soi ta chu lom reng reng ang ni zingkar kara le ngal tin an zilna enga ma ngai lo ti hriat tak chuan anui war wara pui chuan oi han hau ve chela hi sot lo mai siamo bei hi ti dong tin hlim hlim chu a che pui ngal sok sok hlim hlim chuan en liam to pro hanin te thin bok mai la a han che tak tak hi chuan han en liam mai hi chu har thin ani a du du la hi kan number hi pe a achang hi chuan min zuar te po hi ang lek lek thin pui chuan lo sei chun zom watin dik chi kan lak lo mel ve tin an nui dun ve sen sena han huat wakin om zia nei lo tin hre chiang ani ro ta bok chuan vei lo mel zat hian lak hek lo cheu mole dam chunga du ve ngai lo tu tur cheu bak ngai zong hek lo cheu puila BTS le tai te a ti hlur hlimila are sa ti chu ahum dam chunga nulani indu mi nula senior nula nutling nula pitar nula tar thin indu mi atile ngal zot zot puila hlim hlim chon nui ara I trong thei bok sia eng po chu lo ni se I ngai zong zon sak ni ai chuan nula pitar ni po chu ka thlang jok shrim shrim an pathum chuan an che zoi mol mola hlim hlim chuan han huat viau po tum se ruata berin enga ma ngai si lawa an en liam ve ta vel mai maya J.Lalrosanga te po long tlai lam pan tur chuan an in ruam han ta long tlai mi pui te chuan an ngak lel to hle a an in buat sei na po thamup mu ple are sa po a khokal chak na khuani a phur to hle long tlai pal tlang kho then khat po are sa ron kal don ti hriain are sa fence te an lo in hor khoma lo ti dina thil pek lo pek baka thla lo lak pui nge an tum an unaw baka an pulen thian pa ni bok a ma tang an man thin motor bok chuan an kal le a thara chuan chuangin an in zui phei le a an pathum chaw ni ma se fiam thu tho in an nui hodar dar renga
RS ber chu a wang bera tangin an hlimpui le viau mai RS chuan engtikai mo heng lir theiang te hi kala nei thei ve mana atiril ruwa ma se chunga ngai tu nai ro a sei chuak ngai lo thung a thian pa tai te na nei ve wanga thi ka wanga sei chuak angin ngai le tral du anom le don mi hi kan maksak ve sia konga chuan ma felinen chuan anin berenga an thlen chin anin hril zel bok chutiang anin biak tam le zual ta ke wang chuan a u chuan enge motak anin kara a thlen chu a ring zual ani ma se han zo dot la chu a in thasung ve deuh sia hriat thiam thei tur chuan a chaile zuk zuk thin RSIro anui liam mai zel thung khokar konga chuan RS fence ta chuan an lo ngak ta nge nge ya an lo thanem hle mai RS chu chuak chia mi pen lo aw ngal an lo zui dul dula thalak pui anin chu le mup mup to reitok tak an khomuan nu chuan longtlai lam chu an thleng ta ni te chuan longtlai mi pui ta chu RS mu chakin an konsan na tur mun lama an lo in buat se mup mup renga RS an longtlai thleng chu a mu piang in an lo chibaya rem le rem lawin thlan lo lak puya a khuwa nuamin a thoveng sia RS po chuan nuamati ve viau mai tin nula lan chelo em bok ni chu a her ngai na her renga mi po an nun pa ngain an nung reng ai zol lam bo ro po alum chho ve deuh to a hlim po a hna in sorbing in RS po zoi zoin a theihngil ve deuh chuan a in ria ma se a zaya han rik te a thalak han mu te hian engtin mo tak hian a om le thin zora mata thian li chu anin mu khom le ta an thian lulul ve ber chuan ke chu lo cham tur chu ka tel pe to lo ni tok mai tu po lo ka se a top kan thleng rak to tur ani ane phlak lu tok shim shim ati deuh char chara zora ma chuan ni e kan thlengang a thok trek trek chung chuan ka hmangai hi ka nei thei ngai don lo tlat ati chia chu a thian te chuan chu ingai zong du wang mai mai mu he thil hi kan ti lo chete ma kan nei lo zui tin an lom lo hle zora ma chuan ni lo e atira in ngai ve tho wangin kan zil lak chak shim shim in ti ni kha kein ka lo ngai sa bok nen kan in thurwal ta ni kha ati ve mak ma se pakhat chuan nia chu chu ni renga ma se khang kan tum lai kha chuan tha kha atel hlei nem piai lak ringot ani kha kan tum ke chu tu na kan tum dan hi chu ka du dan ani lo atiram ve ta maka anin hnial rap rapa pakhat chu ho mai atum zora ma chu hril hai hleya hlim hlibi du wanga a phubalak tumna a soi chuak pal chu in chir hle an thian pakhat a palian le lu lul an zinga sekber chuan an thian pa chu dangin idea kanai kan mel mu tir tum to mi lawila tun hai phai chu sumanga phianang nei hu a khuwa chuan atia paisa kan demand donia ati chun zom zat zora ma lo tum ril ruk dan chu ani to lo viau mai ma se anin thurwal tlan theina berani wangin apom ve maya zora ma duero paisa ni lo are sa chuni an man thei ni chuan damin chu atum lo shim shim ma se thian te thu zom phot chu ngai ni an pali chuan in remin anin chibaya in rem na nawan doma an kai le chur towa zora ma chu trong bu boin tu man kan che chu ania zuin to lo tur in nep zia kha a za thak lu tuk kha tiang cher pan lu tuk khan a soi sa cheunia ati chuan pakhat chuan a har reu e ni kha kanin sual le ni chuan ground na lu pui ngalila tha min ne lo lu tuk kan sop mal hrep thayang tin anin sual dan le an che dan vel soi chuan an ri hluka a chang len nui ham hama an ruam man na tharatan chuan an chiar sa an zinga pakhat te per chuan kan che dan vel hi man lai mi zo film kan ang e ati zus midang chun lo nuya ani te take ma se khuk rep rep tu tin an dom chun zama ma fele chu pangpar dor pakhat fakturin an lo so ma buai chung chungin angai poimo ve bok nen avain lan zuaya chumi zo chun an hruai tu tila amma party lam hruai tu ten khan an thu khom zoi dona party lian tak pakhat chuan ama chu la to anga anin ngaya ma se ma fele ro chuan tutluk na la siam lo chuti rol chuan an meeting awa join ve dana aril ru chuan zom ve on deuh ti chu a hriat thai a zomani chuan thil tam tak akal san ngaya ti po hrevet ma se chuti chung chung chuan zoram ma khuwa thlena chuan anor kal ve tlat boxi ni adu thlan tura chuan aril ruin sual boi ve bat thin meeting chun tana an ma thlir te soi howin chungan project zong zonga chuan ma feli atel ta vek mai ma feli chuan o ti tak chuan la po lo ma se apom to ni an ringa ma fel chuan khonga in min lo hre thiamula kala final lo ka ti sia tina ron ting midang chuan nia kan hre thawa
I thei ta lo ni le kan cancel le mayang chu ti rol chuan kan ruam man na hi han ngai that luan la I cancel phal kan ring lo ti in an project chu an han entira ma Filipo abu ngau kawa tha ti mel hle tlai lamania long tlai ni dul rui mai chu amoi ema are sata chu zai turin an buat sei chhotan hotela chuan chu in an ti mel mela anin ngala lampan chuan an kal le ngala ni po kola a herliam towa zan thim aron her chuakta chulai muna zo na thak lai fa te chuan mi pakhatan ngak ta thap mai chu tiudang ni lovin mana tuidam tlangwal na ran ve mai J.Lalrosanga kha ani khola chuan mi puyan kal khom trak towa ares de pon chulam chu an pan ve me ka tin chelo le pianal em Miss Margaret pon chulai mun chu apan ve bok ares chuan Miss Margaret chu a muchak ve hle a kong laka chuan lo ti ding tun omnak naka than lak pui bok ma se an ni chun man mo dewa wangin an kal zela ares chuan a hmuna thla kan la ho vek don nia ti in a outlet lom mi pui chuan lo bye in an zaina tur mun chu an thlengta ma Philippine YouTube atangin live chu lo clear ve a ares chu a che shale pekle a mi pui te du thu sam performance le zai a hmu tirin angai thak tir le YouTube lama lo en tu te po an phur tlang ani ma Philip chuan Margaret ne na an hanin kau chuak te chu thik ru hle a ares ala anui chuak sang mai si a hun kal to ngai to in LPS utai kon hun lai angai tua ni tin deuh tho anin mu khom lai te tin stage a kau lu thin lai te chu amit thla lo thar wara anui sen sena ti chuan thil ti pa chuan ares zai chu a en ve renga hlim limite in lama po chuan pui le hlim limi chu lawom dunin pui chuan tiro longtlai concert kha enang ti in hlim limi chu tur renga hlim limi chuan aninom nang main en mairo ken peilo atitlap pui chuan ian le don thau I wifi password lo soite ati TV kha enro ain connect sa te in TV a chuna ena Joseph la engtin tuaremo ti chu aron sleta limlimi chuan alo ngai tharu renga ma se ngai saklo ang deuina om tlat thung athuna na saklai chuan miu kaiwang chuan loi thli nul so hati lai chuan kai ve hi nangma wangin loi thli kanu renga tin alo phun sep
lim lim chu TV lam pan chuan enge mo chuan lam siam chuan ava phei che na pui chuan lo en mai ro ente Miss Margaret khi alo mel thale mai anin me zia khi ati pui chuan abula to poding sein me ti big zela ka din vein u nawin ni mel ti dai zel mel tal chuan men bial pa mel tir ve to ro ati chuan pui chuan i va han ni nom tak o ani nu pai ni mel tin a han fiam zui lim lim chuan aoi kher lo alo ti tum deuh bar puin aoi ka soi ni oi du box lo lom lim lim chuan ani nangpo tai te pui ang BPL Korean BTS ho ve ka an nep si Blackpink kan tluk lo lutuk tin anin hial le ngal anom dun chuan anin hiala anin mil phian boxi an du la hi ain ang lo thei em mai le ngala pui chuan lim scooty chu lei ve tak tak te emo e thu tak de chuan atia an ti dun mol mola concert an en pa reng bok lim chuan te daya dor lo man le in lo man ti vel neu nen sum hi kala khol lo lutoka mishing ma hun riat ani boxi lo savings lam thanem ngai lo chuan ati ve siama pui chuan ani thawa ma se paisa chu khol nga ti nei tak tak lawang idamangai thok chuak le mai dona lom a ha te po I ha thin lo mi keila hian ka thla reng man der si lo chia kan lo lak ve bok nen ti na nui ara chutian ti lai chuan lim phone chu ron ri in number long ani tun lai chu zawrama wangin phone number long phei chu a chang thangam meu lo pui kianga chuan zawrama ani le shim kala lo mai don ati chuan o midang pon ni thei thil poi mo deuh po chu lawa zawrama chui block mun to alo call to lawang atia number pathum lai ka block to adang atang point min lo call le thei tholom tin phone chu en pui chuan la top pro ani leidanga I block lenga ni mai lom tin alo tur ve chen TV lama la chuan RS chu an lo aw tur bok mi pui chuan an lom ngang mai tam tak chuan chu zan chu ral thei lo sen ti vong nge yang le long tlai lam thoma ring tuala aizolero zana raya are tul thunga ma feli chu chun lama a chau dewa wangin amuta chuak to hlea RS chu message not che in program zo vele min lo ko lang che atia anu rei vak lawa chuan athil en lai chu amuthil sana lim limite lama ve thung chuan concert chu enin an la ti tui hle lim chuan ani nong me voi li lai ron kol to ko block tok ton ati pui chuan o la phot ro ne nom lutuk khoi tin a phone chu sak hello ati chia chu lim kai ma tai te a ron ti pui chuan mo lal sang le na mo oi inga tinge ati chu la tai te chu noi suka enge kani ring lo view em ni ati le kher pui chuan kha lal sang le na tai te ti na phone chu va pe lim chuan min bum lo mo ati sha I mola mi telephone pek chu rola lim chu in thlasung ru takin hello ati zoi deuh sap tai te chuan min va bei sei lo mel ve ati chuan zawrama ni lo ti chiang ta a tho huai mai tun lai chu min ron ti boi renga kaning lutuka chu wang mole enge ni ta ati ngal wat tai te chuan kha kan FIR chungchang khania soi jinga mi ama ni mel deuh mai an mana a thalak min ron thona arisala hi a boi sia ilo en chin done mun le WhatsApp ka lo thonang che atia lim chuan te reng mai ma se eng tingen mana ati ngal tai te chuan chutianga in man pon ni chuang lo bong kon bazar a lu tuwa chu police station a an la lu ta isoi nen khan anin an takin an ti mole an mel len pian hmangain ang viau ni ome karon thon che kha o han en chin te atia lim chuan a han ena a thlek wanga ai hei chu ni lo he pai chu tel lo atia tai te chuan a that chu police so hian chak takin an chui zel ania arestan mai baka kan pani tan po hian a hlawm phatlat nang po ilo film khur zel donio ti in phone chu da pui chuan eng thingei da ka be vele chak alo ti ngal wat lim chuan enge moin soyang le alo ti ve wata o ka hmangai thui ka hlan na pang ati chuan lim chuan kayang hian du thu sam rama bak in ngai zong hlei long e bei sei lo mai ro lai laki hla kha ilo ngai thadon ya bei sei na treng ai chuan ti kha ati chuan pui chuan I hla tur fe nei chu amake eng tin nge RS nen khan in nel ngal maya tuna tai te na ron bele mai chea azun enge mo chui nei ani ma se lak lampang ani chuang lo nelom na riau ati chu lim chuan ichia lak wang ani hi lak wang
zana rei to si riak ngal la tia pui chuan anu na phal leng emo ol sam thei box si min ti iril ruin ati zui ngal zot lim lim chuan ve mai te noi pa chuan alo ti ve bok kan be chin te le anu phone ngal chu ruala anu chuan khoimo limi chu kalo bia ati deuh kher pui chuan ani nong me min ring lo ve sia tin lim lim chu phone a pe a lim lim chu noi sen senin o kalo ve ngang lo hlau thong su atia te chuan phone chun da pui chuan so kon sat po zo lo kalo chauka hian mut na phang heta mu zo kang tin chauka lama chuan mut na chun pha zai play chung chuan an muwa an ti dun mol mola aizol chu are rui toa long tai lam bo ro ke ro ala lian viau mai are sa chu thlan lak pui le sap loma lung lei lama rian tuma wangin an man mo ruang reng hle a roi tu ten thla lak pui dan tur mu mal taken siama te chuan fence te thalak pui na hun chu an nei zung zunga an zo meu chuan zana rei to hle are sa na mu chak ke me Margaret chuan are sa jok chu thalak pui aron som lol are sa chu noi sen senin Miss Margaret la anui moi ngang mai anin me dun le viau chutia thalak ten zo nu chuan an pathum chuan lunglei lam pan tur chuan an chuak le ngal lunglei lama are sa fence te va bia in zana rei to sia hotelin honga wang to hle a ma se are sa tan chuan ti in a fence te an phevat vat te chuan hotel pakhat chu alo la biak thai lawa ani chun lo fel hle a are sa ta tan ani chuan ti in aman pa ngai ai niam dein ria an lo rem ti baka an lo ngak phur hle nge are sa chuan a phone chu han en kwalin taite miss call le message dang tam takalo om le towa ma feli message chu a han ena anui saka ma se amut to chu ring dewa han call lo mut la chu a thin rim a hlau ve boxi eng poni se chen pa hian kan program ne a reng sia enge ni apoi mo viau niang tina call let wata taite chuan o chen pa in zo to karinga karon call zoi cheni kha tina lo chang vat are sa chuan eng thil nge ni ta avan poi mo om ve tin a call chan te chu zota taite chuan angai to lo min mana lim soinen khan police station atang khan min ron kola lim ka va call to e alo tia are sa chuan lim hing taite na ron sei chuan a phudeu zoka ama kha chuan a kon sa zo piang hian ron kolin icha thle mai kha ron ti zia khania are thei wang le mai tin angai to zui vonga taite chuan man zana mi a khan rin hlelan na ya ma se lo ni lo hei kei po phaya ka zuk zai ve dona ka boi pui man ri don lo mel chuti rol chuan police hawan fel khopa an chui zele midang hi kan hril ve mai don em ni ati chuan ares chuan a chi ai lo tur an chi ai mai kan panin kan chui chuak thai mayang ati tlat ren chana te chuan anin biak na chun lo beng khon hle a anin be zau chu eng thil nge mi man chung chang ten soin ka ria alo ti wata ares chuan eng mani lo dor ro kan mana ka thian pa te venga mi chungvel chu min lo hril mai mole ren chana chuan awa ho ve hei lunglei chu kan thlenga ni mai are sa chu dak chuak wa zana rei toina re rui toa boruak la chu thiang in anuam hle a fence then khat te chuan lo muakin an lo om deuh thapa an riana tur hotel lama chuan an hruai chawa an thleng chu eng emoti felin rei lo ten meng le a te chuan lunglei khopui le chu zan re rui mai chu an mu thil san ve le ta ni ole khati zung khalo ni le phut se ati ro changa tun thlenga lo langai thla ho kha bi takin in chunga kalo me kati sei thei ngang lawa min lo ngai sak mai teu han tum viu mai la ama mi ang zat vel ka zia hi chuanin ken la thoveng ve le deuh zuai thin boxia po mi se he la hi lo ngai thla le don ya Kadi ka ngai matse itel vatai ni leni ahar nge ke kata kadi nang so lo su katan hian tling zo an om lo nang so katang ber che
chim lô ka di ka lung dum tu ben ka tan ri nom min nom se la ka thin lai ring nghe ya ka di ka duat lai en chim lo ka to na param vul se la tu then ka choi nang che ka tuat lai em chim lo ka lo me